Awle chibai leh vek ule hei ka camera hi a rawn nung thei zeuh zeuh a remchangah lah in kan han vah chhuah pui lui a ni a sava thlalak erawh rin aiin a har phian mai. Fur ruah tui kan dan tam lai a ni bawk a tui khawh thla teh nau mawi ve deuh deuh si a tam khawp mai hmun hrang hrangah. Tin hei August thla kan kai tawh a, sava nawlpui chuan no an chhuahpui tawh a, tin September thla kir thleng hianin no an la chhuahpui dawn a ni. Tin hei zing boruak chu a eng ve ut thin a, amaherawhchu chawhnu lampang hi chu sur leh nge nge zel a ni. Chuanin hei zum zek Blue Monarch pawn no a lo chhuahpui a, an nih pawh an lo inchawm ve mek a nih hi. Tichuanin hei Huipui Thlakisen pa Wetzel Green Pigeon kan tih mai pawn rah a lo tlan mek a, a nu leh a no a chawm mek a ni maithei a. Tin Vahui te hi sava inkawp chat mai an ni a. Chuvang chuan hetia chaw zawng lai te kan lo kah thlak hianin a pui a nu zawk hi chu lunglengin an thi mai thin a ni. Tin, Tualvungi leh Zawlpala thawnthu atang khan Vahui hming hi chu kan hre fur awm e. Hei erawh hi chu thu mi mai sei a ni. Camera chiang kuang lo deuh hlek a focus thei thak lo mai. Tin, lui dungah hei hetiang em em a pheng hlep pungkhawm tam hi ka vawikhat hmuhna a ni. Helai ruam zawng zawng hi chu umm thual thu umm thual thu hlir a par ta hei. Hrual thu hi ei tur a ngah khawp mai a, pangpar te a awih awm loh phengphehlep te thilhei te in an ei nasa em em a tin a par hi saza te pawh an pet nasa a khua in an duh em em mai bawk a saza leh sakhi hian a par hi an pet ve nasa bawk a ni chawmtu chawm a ngah khawp mai a hrual thu hian tunah pawh hian hei dawi thiam a ar ho hi an rawn kai duh hauh reuh a ria hei khua hi a dur lutuk a khaw dur avang hianin dawi thiam a ar leh chhawl hring hi an rawn la kai duh lo a tukin chu kan lak theih hmel loh tlat mai chhum hi a rawn paw leh chhak zel bawk si a kan movie leh phawt ang duh hi a la par tlem hrim hrim a maw hei tiang vel khian ania an la par tlem hrim hrim a an par tam hunah chuanin. Kan la thei tur a ngai ang kan duh angin. He pa hi bridal veil stinkhorn a ni a, pa mawi reuh tak mai a ni a, net ang hian ti hian in a inkhuh chiai mai a, amaherawh chu a rim hi a chhe em em mai a, chu chuanin rannung te nau a hip em em a. Rannung ho hianin an bawm ve laih laih thin a ni. Pa ei chi a ni lo tih kha han ring phawt mai ula, kei hi pa hlau chi ka nia. Amaherawh chu a ei theih tha pangai hi chu ka duh ve hle thung a ni. Hei pawh hi rim chhe tiu teu tak a ni. Zumzek pa Black Nape Monarch pawh hei a mawi vat vat asin he sava te hi. Heng ho pawh hi dai hnai mai ah hian an awm duh khawp mai a, inbul velah te pawh hian an rawn kal ve fo a ni. Morning morning khawnge hetah hian awm a nih hi heng an infiam nasa infiam ve nasa ta vel a hi aw enge in tih a. Awle hei thil lo tam tak an la awm ang a an ni hi zawhang an ni a Asian palm civet an ni a kg thum atanga kg nga bawr vel rit an ni ve thei a ah hmun thenkhat Mizoram hmun thenkhat ah chuan kg ruk kg sarih a tling thei tih te pawh kha an rawn awm ve leh thin a tichuan an ni hi July ni 28 khanin ka hria a, kan chhan chhuah ni kha a puiin a thihsan ti ta mai la aw a vang leh a kua an awm duh tawh loh vanga hawn thla ta kha kan ni a, chhan chhuak ta kha kan ni a, a kua atangin kan han la lo va, ah pakhat hi thing zarah ruai ni lo nan avangin ka han lawn chilh a, han thun leh ka tum kha a chhunga a dang pahnih lo awm nen an rawn tlan chhuak an lut duh tawh si lo an ril ṭam tawh lutuk kha. Tikhan taksa rawn lawng kual vel dah luh theih tawh ngaihnawm si lo, chhuk thlak pui tawp kha ka ni a. Awmzia chu captive an ni lova, chhanchhuah rescue an ni a, tihian inchhungah zalen takin an awm a, nakinah ramah ramrilah te pawh kan la chhuahpui ang. Tichuan hei a thenin Zawreng alawm te an rawn ti leh a, hei a chung zawk ami hi Zawreng an tih hi a nih hmel a, tichuan a hnuai zawk ami hi tuna kan enkawl te hi an ni a Zawhang chu. Ahh ui ang mai hianin mihring an ngainel an ngaina hma a, an ngainel te chu mak chuvang chuanin khi lamah te pawh ahh zawng ui te pawh an lo ti thin a ni. Nocturnal hunter kan tih chuan zan lama chaw zawng chi an ni a, chuvang chuan chhun lama men hi an thei vak lo a ni. Amaherawh chu ngaw ril tha leh hmun thenkhatah chuanin leh sava ramsa vel veh nasat lohna laiah chuanin chhunah te pawh an chhuak ve zeuh zeuh thin a ni. Ahh mi tam lutuk nena han in chiah piah vak hi ka duh lo a chhan chu nakin zelah mihring an hlau lo lutuk ang tih hi ka hlau a, amaherawh chu mihring an hlau lo deuh nghal hrim hrim a. Tichuan hei thingfang hma leh balhla hi kan lei sak reng a, patean a lei sak reng bawk a. Tin thian tha te pawn an rawn pe ve leh zeuh zeuh thin a. Amaherawh chu khau, bugs lampang chi hetiang ang insect hi pek ve zeuh zeuh an ngai a, tin pek han tih ah khan anmahni hianin an in zir nan kan man tir thin a ni. Hmasak ber ei ve mek a tichuan helai mi hi chu lian lutuk a ka beih sak a hei come on come on come on kha kha in mamawh ania kha kha in thau neih na tur anih kha in len hunah in chaw zawn dan tur anih kha come on come on men thak men thak men thak tan em man bet la man bet la lu ah seh rawh lu ah seh rawh hei hi a tul sia a pawimawh sia wild a an survive theih na tur ania khau te rul teh nau rul pawh eng nge ei chi leh ei chi loh a pui chuan an hre hrang vek a ni come on come on man lutuk come on come on come on come on. Ai hai hi an nei ve sep sep tawh a an hai a la hman tangkai an la hmang tangkai thei vak si lo a an in ngur ve vel nia an active ngang mai zan in chu hei la huih thei an vel dawn ni la huih thei lo liak ru. A lo liak ru. Plate ah te hian in lo tla lut vel ange. I ka ti nge plate ah in lo luh ka ru. Engati nge plate a lo luh? Hei zan lam an tawh a an active hle mai a tichuan khing khi chingpirnu hmul te va hai mai te khatiang neuh neuh kha ka tar thin a khing te khi ah hmanlai thil a ni a amaherawh chu keimah kut thlak tak phei chuan awm lo tluk a ni khing ka tarah khian mi in an lo kah thlak an lo peih mai mai tur ang chi te hi ka ui thei em em a chung chu ka collect vak thin a thing rep khat tan te hian sava hmul ringawt te hi ka nei thin a ni. Marawh chu nge tina ei chhe zo a heng ho hi a la tha awm chhun a nih hi. Tin ah inthlahrun chak te hi ka nei ve thin a thian ten min han tlawh te pawh hianin a ram thlalak wildlife ah videographer ber hian engtiang kan tar tuk te hi an ti lo inthlahrung thin a amah mahse maw a mawi ka ti si a ka ui si a han dah rawih mai mai tan te han paih mai mai tan te kha chuan ka ui tlat thin mai bawk sia. An tla chhuak hei ka camera hi a chiang kuang loh thu kha kan hre tlang a ah amaherawh chu hei a la nung thei a. A rawn nung leh zauh zauh thin a, chuvang chuanin khami chance kha kan la ang a, an nun theih chang chuanin kan ti hram hram dawn ni. Hetia a khaw loh tak vanga kan chhuahpui loh tawp chuanin kan tawp tawp mai ang tih hi ka hlau ve si a. Tin, kan Zoram nungcha te hianin humhalh an mamawh em em mai bawk si a. Tin, kan Zoram mawina te hi mi thlir ve loh hianin a tham ral mai ang tih te ka hlau a. Tin, ngaw mawi tak tak vah ni ta te hi tam em em a. Tam tak hi chu kan chhan hman dawn lo. Amaherawhchu an mawi lai hi in tana rawn chhawp chhuah sak hi ka duh cheu si a. Tin, camera chunga tinge siam tir mai loh kan tih chuanin kan camera ang hi an discontinue na a rei tawh em em a. A thar lei tawp ngai ang chi kha a ni tawh a, a part hi awm lo tluk a ni. Camera chhia siam ve ngai a, a part kha lo mil hlauh chuanin khatianga ah tiang bak lo kha chuan siam ngaihna a awm lo a ni. Amaherawhchu chu a hman theih sawi sawi chhung chu kan vak lui ngat ngat ang. Video thar nen rawn let leh vat ka tum dawn nia.